Awle, hmasa in thlirtute ka lo lawm leh vek cheu a, tu tumah chuanin thil pawimawh tak mai, chutih rualin thil lawmawm tak mai hei kan thlir ho leh dawn a ni a. Hei tunlai kan hria a, maw buaina lian tham tak kan tawk chho mek tih loh theih a ni lo a, mi awm tha duh lo tlem teh te vang hianin unau leh unau inkarah te boruak chhia te a awm lek lek thin a ni a, hei hi awm lo hram se tih hi. kan duh ber a ni. Chuan tu tumah hianin ah Tahan lampangah khanin maw Tahan news lampangah te ah a then hei Burma lampang mi kan tih te khatiang atang pawh khanin neutral taka thil rawn thlir a ah raltlan zinga awm tha duh lo tak tak rawn zilh nek ang chi kha tam tak an awm a tun tumah pawh hian pa dik tak mai pa huaisen tak mai Umm a rawn tawng chhuak nawlh mai a ni a, hei hi kan bih chiang leh dawn a, kan riak leh dawn a ni a, tawng tam fal ah khatiang ang chi buaina chaw chhuah tum tlat ang chi kha nih loh tum hram ang tih laia kha umm kan inngen hmasa leh a ni. Chuan helaia kan unaupa ina rawn post hi umm kan chhiar chho ang. Tunlai hian raltlan chungchangah Mizoram lam unaute nen inchhan letna a thleng mek a, thenkhat thuziak leh thusawi ka hriat hian ka lo trim uai uai mai. Mizoram lam unau a tam zawk te hian raltlan min hmusit reng reng lo. Raltlan te dem zawnga thusawi chu mi tlem te an ni. Raltlan dem zawnga thusawi tu tam zawk hian kan nihna chiah an sawiin ka hria. Pakhatna raltlan in ruk kan ruh a, pahnihna raltlan in tual kan that a ni. Pathumna, raltlan in mi kan bum a, thil dang pawh a tam mai. Kan raltlanna ram tan hian kan hnawksak ve em bawk a ni. Hengte avang hian thenkhat insum zo lo ten Burma raltlan tiin kan vai huapin an sawi ta thin zawk a ni. Hei hi thenkhat inna kan lo ti a, kan chhang let ta vak thin a, a pawi hle in ka hria. Raltlan zinga pawi khawih hreh lo te avanga min lo demna deuh a nih pawhin thiam thu sawi a chhang let lovin ngawih hi i chuh ngam ang u. Kan lungawi thei lo a nih pawhin tu a nih pawhin mi ngaihdam i dil zawk ang u. Raltlan te thlavang hauh tuma Mizoram unau te dem vak vak tu te hian raltlan te huat rawnna kan siam zawk a ni tih i hria ang u. Mizoram pawn atangin Mizoram kan au khum vak vak a, Mizoram chhunga raltlan te dinhmun kan ti der thawng leh zawk a ni. A rawn ti a, a sawi dik khawp mai a, umm tuna rawn sawi ah khanin eh a neutral taka hetianga pa dik maw pa huaisen kan tih ang chi side lampang pawh nei lo te hetiang chi hi rawn tawng chhuak zel sela kan duh zawk a ni hei hi tam takin an hel a tuna rawn sawi te pawh hi thil dik tak a ni a, a nihna takah chuanin. Enge tawngkam mawi lo ni lo se kan unau Burma lampang mi ah te pawh maw Mizo society a tlatlum tak tak te a then chu khawtlang hruaitu president te pawh ni thei te a then kohhran upa ni thei te an ni chutiang khawp chuanin a fel a te hi a awm tha duh a te hi chu maw a inpawhna te pawh tha a an awmna khua an awmna vengah te pawh mi tangkai tak henglai Mizoram tual chhungah te pawh an ni daih a ni khatiang a nih lai khan hei tuna rawn sawi hi. A dik khawp mai khawchhak pa tho a ni a Burma pa tho a ni a tuna rawn sawitu hi umm tam takin an huat ngei pawh ka ring Raltlan dem zawnga thusawitu tam zawk hian kan lina chiah an sawi Raltlan in ru kan ru tual an that tih ang chi te mi kan bum a kan tlan bo a dik lo alawm a rawn ti a ni chuan helaiah hian Mizoram lam unau a tam zawk te hian Raltlan min hmusit reng reng lo Raltlan te dem zawnga thusawi chu mi tlem te an ni. A rawn ti a kha kha umm a dik cher cher khawp mai a maw a zawng zawng phei chuan in khatiang lampang tawngkam ah mawi lo an tana tha lo tur te an tana ngaihthlak nuam lo tur te kan unau te tana ngaihthlak nuam lo tur sawi hi chu an awm ve lutuk a dik a ni mizo ah inti zingah pawh hian kha kha ah tih loh te pawh a tha a mi tan hnawk kan siam mi tan rilru natna kan siam a ni tih kha kan hriat angai a ni chutih rualin. Tuna rawn sawi hi a dik chat chat khawp mai a, hei hi tam takin comment na lamah hianin an helh ṭalh ṭalh viau mai a ni a, hei hi kan en lawk ang. Helaiah hian hmusit tihah chuan ti lo mai teh, a raltlan chu sawi loh a Burma mi hrim hrim hi an hmusit aw. Mizoram mipuite chuan sap tih lo eng hnam mah an ngaisang lo, an engkim a chhia a tha an zir vek a ni mai. An culture, an sakhua, an lehkha te ngaihtuah chuan an tawng duh dan te hi a mawi lo deuh chu a ni. Tiin a rawn sawi a, nia dik khawp mai lehlamah chuanin tua chhung mi inti zingah pawh hian awm tha duh lo fe fe hi tam tak hian a awm thin a, maw tawngkam thlah dah fal ang chi te chuvang chuanin ah kan fimkhur a ngai khawp mai. Amaherawh chu an dik lohnaah chuan maw kan unau raltlan te nia maw kan sawi thin a, tu pawh ni rawh se dan bawhchhi an nih chuanin. kan hrem zel dawn, thuneitute an rek chhuak zel dawn a ni tih kha umm kan hriat a ngai a ni. Chuan a thenah tuna mite pawh khan rawn chhang let sup sup kha a ni a, amaherawhchu kha kha va huat pawh an ngai chuang lo a maw? Thu dik tak a rawn sawi tam tak an awm a, a chutih rualin a thenah chuanin eng nge Mizoramah an zalen lutuk alawm kan tih pawn a dik ve tho. Entirna state dang Manipur, Assam tih velah te chuanin an awm hle hle thei miah lo a nia, jail ah te an khung a, a then an thawn haw mai a ni an duh lo chung kha. Helai a rawn post hi kan chhiar leh lawk ang. A va tik em, state dang in state dang in raltlan hi min lawm reng reng lo. India sorkar ngei ngei pawn a phal lo a nih lai a, Mizoram unau ten min lo khawngaih a, kan unau te tiin min lo pawm a, chuta kara keini Burma mi ka atanga Mizoram sawichhiatna a tam lutuk hi chu in enfiah tih ang u. Mizoram hi state hausa tak a ni lo. Chuvangin a ram neitute tan pawh an economic ti chhe lo zawngin i awm hram hram ang u tiin a rawn sawi a ni a, dik khawp mai khalai kha. Umm rilru kan hman thiam a ngai. Mizoram anga maw tuamhlawmna tha kan unaute lawm tia lo enkawlna ang chi hi India ram state dangah hianin khawi state ah mah hian a awm lo a ni tih hi nizana ka rawn tihchhuah pawh khan a chiang kalh kalh viau a ni. Chuvangin a theih chen chen ah chuan tawngkam kan fimkhur te pawh pawimawh ang maw mi tan hnawk sak kan lo ni reng thei a ni tih kan hriat a ngai a. Hei Assam te Manipur ah phei chuanin jail ah te an khung a, a then an thawn haw a, a then chawi tur nei lo ten jail ah te an thi a ni. Khatiang kha an hun tawn mek a ni a, khatiang a nih laiah khanin a then in ti hian Burma raltlan awm tha duh lo tak tak an rawn zilh a, Burma mi tho khanin a rawn zilh a ni. Khatiang lo hua a anmahni lo vawm let zui ang te, maw lo kah zui nghal ang chi te ang te kha ching miah lo ang u, ching miah suh u. Chuai chuanin e a sawi dik khawp mai, a thil sawi hi umm insiam that kan ngaihna lai tak a ni. E kei chu ka haw dawn lo hrim hrim, umm kan unau Mizoram ami te hianin ah tihian min lo dawngsawng a maw tha takin kan awm thei a ni a. Marawh chu keimahni zinga awm tha duh lo tak tak te chu ah tawngkam chhe deuh pawn an lo tawng khum a ni ve mai thei. Amaherawh chu kha kha huat tur pawh a ni lo a ni. Unau inkarah te chuanin inzilh hauna te ah khatiang kha awm ve tur alawm tih theihna nun te kha kan nei angai a ni lo a, Burma lampang sawi chhiatna hrim hrim kan hua a maw kha kha ah kan pawr ve nghal zel a nih chuan thil ah tha zawk aiin thil tha lo zawk a hring chhuak zel dawn a ni tih kha kan hriat angai a ni. Tuna rawn sawi hi a pawimawh khawp mai a, a nihna takah chuanin unau unau kan nia kan intia hetianga social media maw inchhan letna ang type ang chi pakhatin a rawn post a pakhatin chuti khati tih ang type hi awm lo se tih hi kan duh ber a ni. Awm tha duh lo te kha chu an hrem ang, an rek zel dawn, kha kha lo chhan pawh ngai lo. Kan unau te an nia an tih dik loh chuan eh hrem rawh u hrem rawh u. A that alawm kan duh, an sim alawm kan duh, ah kan chhan dawn reng reng lo an tih dik loh ah chuan lo tih mai a kha umm thil fin thlak zawk leh thil hahdam thlak zawk a ni tih kha kan hriat a ngai a ni. A nih loh chuanin ah kan lo pawr zui ve nghal zel chuan maw thil thil tam takah hianin a buaithlak telh telh zawk ang umm tih kha kan rin a ngai a ni. Engpawh ni se. Tuna mi kha kan ngaihthlak a ni a, chuan tu tumah hianin kan unau tho hmawra tlan zinga Mizo te rawn zilh nek a rawn hau hrep pakhat kha awm leh tlat mai a, chu chu kan thlir chho ang a, hetiang khatiang mi vang khan tuna mi te ang pahuai sen padik hi a rawn tawng chhuak reng a ni tih kha kan hriat a ngai a ni. Engpawh ni se eng ang chiah nge Mizo tual chhung mite a rawn zilh a, a rawn kah kan ngaithla leh ang. Ah in huat thu ka rawn sawi teuh dawn a hmasa berah chuan in maw ih mahse ih tlem te a ral tlan te right pawh ni se ka rawn sawi duh a chuanin mizo lampang hi chu mizoram mite lam atang chuanin right rawn sawi ve vak ka ngai lo a chhan chu in hria ang a in huat thu bak kha a ni dawn lo a engpawh rawn sawi ila in haw dawn a chuvang chuanin ih ka thusawi kha in haw dawn rau rau anih pawhin. Ih lo ngaithla ve ula, lo chik ve ula, ih lo ngaihtuah ve chhin ula chhan chu ah hetia en liam kan en liam dawn ro ro pawhin a tha zawngin engmah a thleng si lo a, a tha zawnga thleng tur nih chuanin ih a tha dan tur chu kawng chu tam lutuk mahse tun nge hma hma la tur nge hma la tur ah hianin keipawn ka la hran chuang lo mahse ih la ve ah lo inngai ta ila ah inhuat thu chu ka rawn sawi teuh ang aw. Video ka rawn sawi tur hi a hran pa a hei buaina tih sosang tum lampang ka ni lo a ih ka thusawi hi chik takin lo ngaithla ula. Ih chuanin a dik na lai a awm anga dik Eh, lo lai uluk pawh a awm takin ang. beng sik Ih chu ka lo nia ngaithla ang maw? a dik alawm in lo ti anga Kan lo mahse ngaithla ang. a hepa chu va tawng thei e te pawh min rawn ti maithei mahse ih ka thusawi chik takin lo ngaithla ula lo inngaihtuah tha ang cheu a chhan chu ih raltlan te ah hian tunah hianin ih raltlan te zingah hianin ih Mi engzat in nge social media leh youtube velah content mi engzat in nge neih maw? Chuanin Mizo youtuber pawh ni se ih facebook social media pawh ni se tunge tunge luar zawk tunge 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 luar zawk tih kha ih tehkhinna tlema ka rawn neih hnuah hianin ih ka rawn sawi duh leh a chu chu in lo ngaithla dawn a ni. Burma ram a buai a. Burma mi ral a rawn tlan a, kan unaute lawm Mizo Mizoram a rawn tlan a tin kan lo pui a intia. Burma ral tlan zawng zawng te khanin number four a rawn phur vek a mi. A tlan zawng zawng te khanin ih a mal mal khanin ih pakhat theuh tual a rawn that a mi. Nge tinge ih damdawi damdawi phur in lo man hlek a. Nge tinge a Burma ral tlan zawng zawng in tih kha in rawn hmuh sit zel. Nia, a khalai kha chu maw kan sawi tam ber zing ami a ni a, a mi za zingah mi pahnih lekin maw thil rapthlak an lo ti nih chuanin pahnih lek kha ni tawh lo a ni, mi za kha a ni an sawi thin ni, khalai kha kan hriat a ngai. A zia lo thei khawp mai a, hei hi nia ka tih entirna a fel tak tak te, awm tha duh tak tak te, maw ral tlan zing ami kan unau te zingah pawh hianin tam tak an awm a, khatiang khan awm tha duh lo tlem azawng te avang hian hming chhiatna te, sawi chhiatna te khatiang thleng kha an phur tih hi a awm tha duh lo te khan hre hram rawh u. Tuna rawn sawi te pawh kha a dik chiah a, maw chu khatiang zingah khanin maw hei entirna Mizo zingah Mizo ten aaa hetiang reng reng chuan chuti khati heng ho hi chu Heng ho hi chu maw a vai huap kharin a ri chhuak tawh thin bawk si a, chuvang chuanin awm tha duh lo ho bawk kha in pawimawh a ni. Khatiang kha awm tha duh tawhin thil tha lo aiin thil tha ti duh hret hret zel tawh ula, chutiang a nih chuan raltlan in unaute kan unaute hi in ti na lo anga, in ti mualpho lo anga, tualchhung mi lo awm sa te nen pawh inpawhna tha tak nen Kan awm ho ngei ang tih kha a chiang reng chu chu kan duh ber pawh a ni. Umm en zel ang. In mi mana te pawh chu tute nge a nge an hming an nge kum engzah nge an nih? Nge tinge chung ho chu chung chutiang pawh chu chhiar tur a awm loh, hmuh tur nge tinge a awm loh? Nge tinge a hmuh si zawngin Burma mi. Khalai kha chu aw hei news ah hian a rawn post thin a, a lo hmu lo nge ni Bengvara news tih ah te a tam mai a ni kha chu hei raltlan in chuti kha tih number four a lo tawlh ru a kan man a ni tih ang chi te. Hmanzan lawkah pawh khan a awm a ni a, a khatiang kha chu a lo hmu fuh lo a nih ka ring a, an ni chang an ni lo a, Mizo chhungah pawh Mizo mite ah pawh a nia, hetah hnam dang kan tih te pawh a ni, tam khawp mai, dan bawh chhia kan tih ang type kha chu chuvang chuanin kha kha chu a hrethiam chiah lo, a lo hmu fuh chiah lo nge, umm a tam a ni tam a ni, an hming nen an address nena tarlan kulh kulh hi, umm en zel ang aw. Burma raltlan hi in hnuk sak khawp mai. Damdawi te rawn phur a, tual te rawn that a, mi engzat nge that a, mi engzat damdawi rawn phur a, mi engzat nge an lo man a, mi engzat nge engtin nge an lo hrem a, dan ang nge engtin nge an lo zel a an lo khung ve. Information kim changin thil in ti tur a ni. An hnawksak a nih chuan an hnawksak a ni mai. An vai vai chuan an hnawksak ka ring lo. A tu mawni te chuan in hreawm te pawh an ti ang a, mahse an vai vai chuan hreawm an tih kher chu ka ring lo. Tual thattu kha tu nge nih? Mi engzat nge tual that tawh enge an hming pakhat tal sawi tur in hria em? Damdawi. Khalai kha chu a tam khawp mai youtuber emaw youtube channel hrang hrang te han en let sela hmuh tur tam tak a awm a ni. Kan sawi seng lo ang tih theih a ni. Chuti rualin kha a hreawm an ti vek lo a ti a dik ang. Awm tha duh nana na fel deuh te kha chu maw tha deuhin awm ang u. A then a Hei Burma nula, maw raltlan nula leh Mizo tual chhung mi tlangval te an lo inngaizawng lawp lawp a, khatiang te pawh kha tam tak a awm. Nuam ti tak an awm a, nuam tia thlamuanga dan kal a che lo te kha chu maw an awm pawh kha kan phal reng a ni. Kha kha kan duh bawk, tha taka inpawh takin inpui kan ngaihna ah chuan inpui tlan dial dial te pawh kha kan duh ber a ni. Marawh chu awm tha duh lo, ah kawhmawh bawl chak tlat za tlat ang chi ho hianin thil hian tibuaithlak kan tih tawh kha. Aw tuna rawn sawi te pawh kha khating a lo ti sual te dan kala lo che an man tak te kha chu a tam lutuk a ni umm kan sawi seng lo ang khalai kha chu. Phur te kha in man tawh tur hian han tu nge pakhat tal hming sawi tur an hria em? Social media thil tha lo lo Burma mi chuti khati hmuh si zawng hlir in thil rawn. in rawn post reng a, Burma mi pawn ral tlan pawn an hmu a, aa chuti kha ti nia ral ral kan tlan a hei ah ral tlan mi kan nia tia an ni pawn an pawm ve tho lo mahse nge tinge in dai thei lo hmuh si zawngin thil in ti char char a a tawp a tawp ah a tu maw ni Burma pa chuanin video a rawn siam a tichuan chuti kha ti a rawn ti a pakhatin an pakhatin a lo hmu a e tia a chhang let a chuanin youtube lamah e chu hei chuti kha ti content in rawn nei a. Comment section engkim i rawn ti hot em em a, nangmahni leh nangmahni Mizo leh Mizo bak in buai lo tunah hianin a mi. Aw a, a bul berah chuan maw kan hun tawn mek mela kan insiam rem thiam mai hi, umm engkimah hian a awlsam ang. Entirnan a nihna takah chuanin maw ah sawng laiah hei Mizoram chhim lamah te pawh nia Lai ramah maw va kal ila luh man chawi ngai kha kha. Chawi duh loh ta ila kan chan a chhe viau ang. Chu kan hrethiam em? Pawisa chawi ngai a ni, gate a lo awm a, aaa kha kha pawisa kan chawi a ngai a ni. Mizoram chhungah kan awm tho alawm, enge kan chawina tur? Mizoram vek alawm kan ti a, kan chawi duh loh chuanin kan buai dawn. Mahse kan chawi a ngai, khatiang type deuh khanin aaa thil pawi nia kan hriat loh te maw tih ngai lo ah he chu ngai hlei nem chuti khati kan tih si marawh chu kan tih loh a thil buaithlak leh thil pawi ni thei si te hi kan hriat a ngai a ni. Kan unau tam tak te pawh maw ral tan an ni a ral tan awm anga awm thiam kha pawimawh unau kan nia chuti khati kan tia dik a ni marawh chu ral tlan kan nihna a bo lo a. Khatah khanin hei kan state thenawm Manipur Assam tia phei chuanin chance a awm lo, jail an khung pawp pawp mai a ni, a then an thawn hu a, a then chawn ngheih tir. Khatiang kha tam lutuk Mizoram chhungah chuanin nuam sa tak an ni, chu chu chiang reng a. Umm tuna rawn sawi ah te pawh khanin a zawng zawng hian thil hi ni tawh thin kan tih kha. Mizo hmeichhia awm tha duh vak lo, over fal deuh pakhat a lo awm chuan Mizo hmeichhia te hi chu aw maw kha kha ni zel tawh. En zel ang. Mizoram chhungah hian an ral tlan chu thu hran ni rawh se. Mizo leh Mizo chiah hi tunah hian buai. Burma mi Burma pa in tih in hmuhsit em em kha rawn rawn pawt ve mah se engmah awmzia awm lo. Chuvang chuanin ih thil a awmzia awm nih chuan nangmahniin Mizo in nia nia chuti khati in tia awmzia a nei mi a nei nih chuanin nangmahni leh nangmahni bak in buai lo. Ral tlan te an tawk sak vek em? In dem vek thei em? Information kim chang pawn engmah i rawn i rawn i rawn i rawn sawi thei lo nia. Zahpui awm lutuk. Dan lo a thil tutu chu nia hrem tur alawm. Social media kal tlangin hei kan post ange Burma pa tih bakin in rawn tlang au ngai lo. In mi mana thil pawi khawihtu kha a nge hming pawh in rawn ziak ngai lo, a kum leh a nu leh pa pawh ni rawh se. Burma eng khua mi nge nih pawh in ziak thei lo nia. Kha chu ka sawi tawh kha, Burma pa tam lutuk a nia tam in lutuk. tia. Burma pa in tih tawh chuan Burma mi in tih tawh chuan ral tlan zawng zawng tuna chep taka in siam chhan a rawn chep chhan a nia. In rawn hmuh sit chhan a. Aw chu tak chu nia ka tih chu maw entir nan chhungkaw an lo awm a pa berin a fapa tih sual kha maw a hauh duh miah loh chuan A fapa tih sual lo hautute a huat tlat chuan maw thil a buai thlak ang kha ti te mai kha a ni. Entir nan pa berin a fapa in thil a lo ru a, ah eng nge midang pawn an ti tho lawm ka ti a ni kherin hauh chuti kha ti a tih chuan chu ai chuan ehe thil ruk hi tha lo e hetiang hi ti tawh reng reng suh tia a fapa zilh mai kha thil dik zawk hmasawnna zawk a ni tih kan hriat a ngai a ni. A nih loh a, a fapa hautute midang pawh an ti an ti a, hetiang ang ringawt a rawn tih bik maw hetiang a rawn hauh bik tia in lo chhan tlat chuanin sual kan vulh lian mai mai tihna a ni. Umm. A nia. Pawi khawih tu te chu ni e, hram ta cheu, man ta cheu, an ti a, an vai vai nin nem vek hle. Tu maw ni, chu pa chu nia, hming chu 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 nia, kum chu zat chu nia. Ih amah hi mipui pawn a nei lo a, ih amah hi ih fapa mal a nia tih te pawh hianin information kim chang te pawh hi rawn ziak ve teuh a, Burma mi Burma mi ral tlan ho ral tlan ho in hnawk sak in tia an vai vai chuan an hnawk sak thei lo pakhat lek a rawn hnawk Ah sak a dik reng pahnih lek a rawn hnawk sak a vai vai a mi hnawk sak engemaw theih zatin damdawi an rawn pawh a ni phur lo a a in ni lo man a umm. mi engemaw zatin tual an that a mahse a awm zawng zawng khanin tual an that lo a awm zawng zawng khanin damdawi a rawn phur lo. Tun boruak ah pawh hianin tunlai social media youtube content ni se facebook facebook social media velah ni se a hawtu ber ber mizo ho in ni a huat thu hlir thil burma ral tan ho in an lo hmu ve vek in thil chet dan an hmu ve vek engtin nge. Chung in mi huatna leh khami in rawn theh darh vak hi tu ral tlan in nge eh van lo awm e tun nge hlim takin lo ti nga an huat thu in siam miau a a tawp a tawp ah pakhat pahnih a rawn tlang au a youtube velah en tur awm du du a in comment sup sup a mi hi in hmusit tih kha pawm mai ro. Eeh kha kha chu maw a dik lo tawp a ni umm tumah hmusit tur a ni lo. A Pathian thu lo bawk. Chutih rualin Burma raltlan zawng zawng hi e Mizo ram tual chhung a lo awm sa te hianin kan hmusit lo tumah kan hmusit lo. Amaherawh chu awm tha duh lo te erawh hi chu an zilh nak tur a ni. Kha kha chu Mizo pawh ni rawh se kan zilh nak ang. Mizo nula pawh ni rawh se an zilh zel dawn thuneitu ten maw vai vai emaw Negro pawh ni rawh se an ti zel dawn. Hmuhsitna lampang kha chu ah Mizo zingah pawh hianin sual fe fe hi tam tak hian a awm ve tho a, maw zep thu a cheng lo a ni. Comment thenkhatah raltan ho chuti khati tia a chhe thei ang bera vawm zui duh te, hetah ah thil tisualtu ni lem lo pawh raltlan ho chuti khati tia a zawng zawng huap a. Sawi hreh lo hi tam tak hian awm ve nulh bawk si nen hian mihring kan inang si lo va, rilru zau tak kan put a ngai chutih rualin ah damdawi tawlh ru te khatiang hrang hrang kha chu a tam lutuk maw an address nen an hming nen hianin hmuh tur hi tam a ni youtube channel hrang hrangah hian hmuh tur kan ah chhiar seng lo ang tih theih a ni hial mai thei chutiang hial chu a ni engpawh a ni se en leh zel ang aw. Ral tan ho pawh nia a tu mawni te chuanin damdawi an lo phur thil tha lo an ti. Ral tlan zingah tu mawni chuan tual an lo that kut te an lo tuar engtin mawni a tu mawni te chuan lo awm e mahse an vaiin an ni kher lo nangmahni ah pawh Mizo ah pawh hianin I rawn pawt ve vak vak a, negative deuh deuh in ral tlan chuti Burma mi chuti in rawn ti vak vak a, in za vai vai chuan in ni kher lo ang ka hria, mahse in en chiang ve ro, ral tlan in nia ngawi zawk ula, ral tlan in nia ral tlan in nia tia umm thil tul lo ah ngawih tir min tum a. Social media kal tlangin engtin tin nge Burma ral tan ho huat tur thil in ti reng a, in chawk reng a, nangmahni in content in insiam a, nangmahni in en a, nangmahni in comment a, nangmahni leh nangmahni ah in buai char char a, a tu maw ral tlan ten a va ninawm e tia rawn sawi hlek in chuti khati in ti leh nghal vak vak a. Mi hriatthiamna chu in nghah mai thei mahse in dik vek lo ang in. Aw, hechina ka tih ang deuh kha a nih maiin ka hria a maw, kan thenawm state Assam Manipur ah te chuanin tuna raltlai Mizoram chhunga awm ho pawh hi zu kal chiah sela chu tun ang reng hi chuan an awm lo ang mawle tih hi rilru a lang a ni. A chhan chu jail an lo khung a, then an thawn haw a, tih duh dahna a turu lutuk. Mizoram chhungah hi chuanin khatin kha awm lo hrim hrim tih theih a ni. Comment thenkhat chhe fal deuh te lo awm a ni mai a. Maw ram state dang te nen han compare chuanin zia tak a ni zia tak. Amaherawh chu Mihring anga sawi ang khanin ah tawngkam chhe lutuk te ah hetah ral tlan kan unau te tan pawha ngaihthlak nuam lo tur khawp a tawng ching ang chi hi chuan awm ve tho zep thu cheng lo a ni. Khatiang pawh khan sim chu ngai khawp mai. Ah tuna rawn sawi te pawh kha a dik na lai chu tam tak a awm a chutih rualin raltlan kan nih chuanin raltlan anga kan awm mai umm khatiang kha kan nunphung lo chep deuh pawh ni se kan hriat thiam a kan pawm ngam mai kha a ngai a ni tih kan hriat a ngai a ni a nih loh chu kan ram a buai a kan duh angin kan tal thei tawh lo a tih kha a chiang sa reng a maw tuna kan ngaihthlak ah khan a chiang viau in ka hria. Engpawh ni se umm kan hun tawn mil zel a kan insiam rem thiam hi kan tan umm a tha ber a ni mi tan kan lo hah thlak dawn loh ber a ni tih kan hriat a ngai umm khatiang a ni lo a kan duh dan dan ata kan tum chuan thil buaithlak zawk a thleng zel ang tih kan hriat a ngai a ni umm eng nge in hmuh dan dik tak kha comment lamah khanin in lo thai lang ve leh dawn nia.